Hringhlei Keimi Hrangchila Bungkuana Ziaktu Jacob Tuallawt Ngursanga chu a meng phawk hle. Sawi mai tur a hre lo. Keizawna bawk chuan, Ani hi Hringhlei pasal tha ni lovin Hringhlei lal Hrangchila a ni e. Tumahin an chawi kan theih loh Hringhlei chawi lung chawi kangtu a ni bawk. A hmaah i tawng thla dah hauh suang che. Thi leh dam inkar hi a inhlat lo te a nia, a ti a. Laldaichhuna leh a khawnbawl te chu ding mar zawk hlawmin sawi mai tur an hre hlawm lo. Ngursanga chuan, Pasal tha, i tisual palh a ni lo maw? lo tiin Keizawna thung chuan, Kan lal chu a eng aiah chuan maw ka hai teh lul ang ni? Tiin Hrangchila awmna lam chu a pan phei a, Lalpa, khaw lamah i kir thuai a ngai, zal hringin a mamawh che a ni, a ti a. Rang fahranin Laldaichhuna chu Lalmualah a tlan thla a, Hrangchila kiang a thlenin, Hranga, nang hi Hringhlei Lal chu i lo ni reng a, engah a tir khan i sawi mai loh ni? Han tiin a nui ang vur vur a. Hrangchila chuan kil khata amah lo en rengtu Thanmami chu pan pheiin, Thani, min zui haw dawn em? a ti a. Thanmami chu lo nui seiin a lu a bu nghut a. Hrangchila chuan, Chuti a nih chuan kan kir a hun a nih chu. Tiin Laldaichhuna lam chu a hawi phei a. Hringhlei tana hnawksaka awmte chu tumah zuah ka tum lo. Hei hi in lo hre lawk dawn nia. Engemaw thil dik lo ka hria nih chuan keimah ngei pen chhuakin misualte chungah zah ka ngai ngai lo tih in hre tur a ni, a ti a. Lalmual chu an chhuahsan ta a ni. Thanmami pawh chu Hrangchila kiangah tap chawtin ni engemaw zah khawkar kawngah an thang hnuin Hringhlei pawh chu an thleng dawn ta. Kawtchhuah ding vang vangin Thanmami chuan chutiang khawlian chu a lo awm thei dawn em ni tih te ngaihtuahin mak a ti hle a. An khua nena khaikhin a ralah chuan a inropui hleih hle tih pawh a hrethiam mai. Muangchanga khawchhung lutin Lal in lo ding fal nalh lian tha tak mai pawh chu an hmu thei tawh a. Thanmami chuan ropui a ti hle mai. Lal inchhung an luhin khawnbawl te chuan an lo chhawn luam a. Hrangchila pawh chu khawnbawl te kiangah chuan thu ve lehin tualchhung chanchin eng emaw an sawi a. Ri leh hak thinin fiamthu nen Rei lovah Hrangchila chuan aw thian zui kharh kharhin Laldaichhuna fa neih chhun Thanmami ka rawn hruai haw a, an khaw lamah hian pawimawh a awm avangin hun eng emaw chen ka thang bo tih chu in hriat tawh nih kha. Ani hian thil pawimawh tak min hrilh tur a nei a, chu chu kan vai a awm lai hian sawi chhuak sela ka duh a ni, a ti a. Khawnbawl min chuan, Ekhai, chutiang thil pawimawh a lo awm a ni maw? Han sawi teh se. Lo tiin Thanmami pawh chu inthlahrun hmel tak chuan Hrangchila kiangah a rawn ding pheiin a hmui a pet fan fan a. Hrangchila chuan, Inthlahrung mata che, i in ve tho a nih tawh hi, lo tiin khawnbawl te pawh chuan sawi turin an lo ti ve bawk a. Thanmami chuan, A pawimawh em pawh ka hre chuang lo nain ka han sawi ang e. In mi hriat angin Buarchawm lal Daichhuna fanu ka ni a, hun eng emaw ti liam ta ah khan kan inah khual an lo lut a. Zanlai a ni ta nghe nghe, khual pakhat chuan fungki danglam tak chanchin a sawi a, ka ngaihven lutuk loh avang khan ka chiang ta mai lo. An sawi zel danah Hringhleiah chu fungki chu a awm a ni awm e. Tichuan kan pasal tha kheng lawt a lemah changin Hringhlei an luh tur thu te an sawi bawk. Fungki chu ruk chhuah an tum tihna a nih chu. Tichuan chung khual val te chu thingdawl lam mi an ni tih ka hre leh a. Ka pa pawhin a sawi chhuak nghe nghe. Thingdawl lal Lalvunga chuan Fungki chu a fapa thattu hriat chhuah leh nan hman a tum thu a sawi bawk, a ti a. Hrangchila chuan Chu lo thil dang sawi tur i la nei em? a ti a. Thanmami chuan, Kan khua atanga ni thum kalah sawn Berva khua a awm a. Chu khua chuan sawi hmangah khawlian tawk tak a ni awm e. An lal chu Rochua a ni. Lal Rochua chu a tawi zawngin ka pa chhangtu chiah hi a ni. Chutih rualin anni nen hian kan intlawh pawh ngai meuh lo. In nui pawh a za deuh mai thei a, nimahsela ka hriat ang ka han sawi chhuak ang a. Lalro chu a khuaah chuan keimi duh huna sakeia intichang thei an awm niin ka pa chuan a sawi a ni. Chu erawh thu chiang a awm lo thung. Lalro chu a chuan a thenawm khaw thenkhat sawm khawmin chhak pawi nawr an tum tih thu an sawi bawk a ni. An tum ber chu pawi khaw ropui Lalsukchin khua Saitlaw a ni. An sawi zel danin Lalsukchina khuaah khian darhuai pathum a awm a ni awm a. Chung darhuaite chuan thil tih theihna danglam tak an nei a ni awm e. Chung darhuaite chu Lalrochua hian a duh hle a ni awm a. Tichuan chhak pawi chu run an tum ta a ni. He thil hi a thleng tak tak a nih zawngin a pawimawh hle dawnin ka hria. Pawi leh lusei inkarah buaina nasa tak a thleng dawn tihna a ni a. Hei hi inhriat ve ngei ka duh ni, a ti ta mai. Hrangchila chu ding hluaiin, Chungte chu engah a tir khan min hrilh nghal loh? Lo tiin Thanmami chuan, Funpui an la er a chho tan chauh a, chuti maia run an tum ka hre lo. An dawh thei hle ni awm e. Ka duh min tihsak theih nan he thu hi ka zep tih chu i hriatthiam kha, a ti a. Khawnbawl te chu ri nak nak hlawmin ngaihdan fumfe an nei rih lo. Zan lamah pawh chuan la khel zui zelin Hrangchila chuan midang hriat lova Keizawna chu be falin, Zalhringi awmna i hre mial em? a ti a. Keizawna'n a chhan hmain a kiangah chuan Zalhringi chu a lo awm reng tawh a. Fungki chu kan hloh tawh a. Tin, thil thleng tur chu a thleng ngei dawn tih pawh a chiang ta, a ti a. Hrangchila chuan, A lo thlen tur thu chu i sawi chian tawh kha. Dorawta i tih hi eng ang mi zia nge? Tin, a fapa Ngawntianga pawh chu eng ang mi nge a nih? Enge tian tum ber ang? a ti a. Zalhringi chuan, Ka hre bik lo le. Lalzahne a thlah la dam te zinga awm chhun i ni tawh a. An rawn zawng chhuak che anih ngat zawngin thah ngei che an tum ang. Chutih rualin chuti mai chuan an that thei dawn lo che tih an hriat avangin thah dan tur che an zawng nasa hle ang, a ti a. Hrangchila chuan, Kei ka thih chuan engkim hi a tha leh vek dawn i tihna em ni? a ti a. Zalhringi chuan Hrangchila chu melh ralhin, Hranga, i aa hle mai. A han ti thla rawk a, sawi mai tur pawh hre rih lo. An hnung lam atangin Thanmami chuan, An that ringawt lovang che. An thih dan an ngaihtuang a, heng khawvel hrang hrang te hi an thuhnuai a dah an tum ngei ang. Ka rin danin khawvel khawimaw ber hi an thlang ang a, chu hmunah chuan roreltu nih an tum mai thei, a ti a. Hrangchila chuan Thanmami chu mak tih hmel fe a melh tlawk tlawkin, Nang hian heng thil hi i lo hre ve vek a maw? a ti a. Thanmami chuan, U Zalhringi hian engkim min hrilh vek tawh a, pui theihna che ka nei a nih chuan pui che ka duh a ni, a ti a. Hrangchili chuan Zalhringi chu melh zavin, Engei hrilh kher ni? A tana him loh phah thei tih i hre ve awm tho si a, a ti a. Zalhringi chuan, He nula hi dimdi dawi hmun ruak a nih hi. Hun hmasa lamah bel ruaki khan a lo hmang tawh thin a. Thanmami hian a hmang ve leh thei ang. Lo tiin a nui suk a. Thanmami chuan, Chu, dawi ka nei ve dawn i tihna maw? A hman dan tur pawh ka hre lo. Lo tiin Zalhringi chu a nui ar ar a. A eng emaw zawng tak phei chuan a nui ri chu a rapthlak duh hle ang le. Zalhringi chuan, Hmun ruak mai chauh i ni. Dimdi dawi chu hmun hla takah thu rukin a awm a ni. Ni lo. A biru zawk a ni maithei bawk. Dimdi dawi te hian mihringte zingah pawh mi chunga leng, hmelthatna, finna kawng engkima mi chunga leng te an thlang thin. Chutiang an thlante zingah chuan nang hi dimdi dawi hmang leh thei tur chu i ni ngei mai. I fing a, i hmel a tha tel bawk a. Nang aia phu tur hi mihringte khawvelah an awm ka hre hauh lo. Lo tiin Hrangchila chuan, Nangin i hmang thei lo vem ni? a ti a. Zalhringi chuan, Hranga, hmeltha min ti em ni? A ti thut a. Hrangchila chuan bah deuh niah hian, A, i hmel zawng a tha alawm, i fing bawk a. Na ngaia phu tur an awm dawn chuang em ni? Zan thla eng hnuaiah pawh i hmel thatna hian heng lai hi a luah khat vek a nih ber hi le, a ti a. Zalhringi pawh chu nui rah rahin Hrangchila chu a melh leh zauh zauh a. Midangin engmah an sawi lo. Hrangchila thusawi chu Thanmami chuan thik ta nge a ti bik lem hlei lo va. Zep nak emaw? Zalhringi khum tur hi chu an awm tlat lo va tin ni. Thanmami hi nula ah pawh lian pawl tak, a lian lai tur lian, a thep lai tur thep leh zaih mai si a ni a. Hmaisin lam hret niin a mitmeng erawh a zahawm tham hle thung. Ngo sen suah mai hi a ni bawk a. Duhliana thlah te zinga mi ni ve awm pawhin a lang lo. Kawng lehlamah Zalhringi erawh a hmelthatna hi sawifiah a har hle thung. Lasi Lalnu Chawngtinleri pawh a kiangah hi chuan a chul rup thei hial ang tih mai tur a ni a. Ani pawh hi a te chhe lo hle a. Zalhringi tak phei chu mihring pangngai a ni chiah em tih pawh hi hunin a la tifiah turah a ngai ang. Zalhringi chuan, Dawi ka hmang ngai lova, ka hman tur a siam a ni hek lo. He khawvelah hian thil tam tak a awm a, inhmelhriat ngai loh tur te thlengin a awm a ni. Hun lo kal turah chuan heng thil te hi hlauhawm tak a la nih theih dawn avangin lak bo a la ni vek dawn a ni. Hun pawimawh a lo thlen hunah erawh a lo lang leh mahna, a ti a. Hrangchila chuan, Dorota te hian eng chiah nge an tih ang tih hi ka ngaihtuah a ni, a ti a. Keizawna chuan, Thil dang eng emaw rinhlelh i nei em ni? a ti a. Hrangchila chu lo bu nghutin, Rin pakhat ka nei. Ka hrethiam chiah lo. Keimah hian a chiang hle thung. Dorota te hian indona cho chhuah an tum ka ring tlat a ni, a ti a. Zalhringi chuan, Chu pawh chu thil thleng thei thawv a ni. Dorota hi mifing tak a ni a. A kut zal chuan mihringte hi a that duh kherin ka ring lo. Dan zawm tur a hre chiang a, bawhchhe zawng chuan a chet ka ring lo. Eng pawh ni sela tunah chuan an chin kan thli thlai reng a ngai dawn a ni, a ti a. Heti mek lai hian Bungzung lal inah Lalkairuma chu thinrim tih hriat takin a vei tuak nghut nghut a, a khawnbawl te chuan an be ngam meuh tawh lo. Chutih mek lai chuan lal inah tlangval pahnih an lo lut a, lal chuan, Ka pasal tha zan khupa te chin chu in hre thei ta em? a ti a. Tlangval pakhat chuan, Lalpa, an kalna tur nia kan hriat chu kan dap kim tawh a, kan hmu lo va ni, a ti a. Lalkairuma chuan, Thil thleng dang a awm a ni. Runseli kha zuk ko thuai teh u, a ti a. Tlangval pakhat chu chhuak zui nghalin, Rei lovah Runseli nen chuan an lo kir leh thuai a. Kairuma chuan, Seli, ka pasal tha te chin hi hriat ka duh a, kawng i dap thei angem? a ti a. Runseli chuan, Lalpa, pawi ka ti khawp mai. An la dam em tih chiah ka hre thei ang. Khawiah nge an awm ka hriat thei ka ring lo, a ti a. Kairuma chuan, I theihtawp han chhuah la, min hrilh thuai dawn nia. Tiin tlangval pakhat chu a melh zauh a. Berva lamah keimi an awm ngei tih in chiang ta em? Tiin a zawt leh a, tlangval chuan, Lalpa, an awm ngei tih chu kan rawn chiang thei e. Lalpa, thil pawimawh tak i hriat ngei tur pawh a awm a ni, a ti a. Kairuma chuan, Insum hauh lovin han sawi thuai teh. Lo tiin hahdam hmel fe chuan a thu a, tlangval chuan, Lalpa, I chhinchhiahna ang deuh nei kha mi pakhat kan hmu ni, a ti a. Kairuma chuan chu tlangval chu melh rulin, Ka chhinchhiahna ang i ti em ni? Eng ang mi nge nih? Lo tiin tlangval chuan, Lalpa, i chhinchhiahna nen a danglam hran lo. Chiang takin ka ensak nghe nghe. Danglam pakhat chauh a awm a. Chu chu i chhinchhiahna ah kha chuan arsi pathum angin a awm a nih kha. Nimahsela kan hmuh erawh arsi pahnih chauh a ni. A dang erawh a inang vek thung, a ti a. Kairuma chu ding hluaiin, Engtin nge chutiang an awm theih? Kei mi a ni tih a inhre reng reng em? Eng hmel pu nge a nih? Tiin a zawt leh a, tlangval chuan, Kan hmuh kha chu tlangval tuai tir a ni a, chhungte belh tur a neih awm ka hre hauh lo. A pi leh pu te kianga awm angin a insawi a, nimahsela khang pitar leh putar te khan eng chhinchhiahna mah an nei lo. Keimi an ni ve lo tihna a nih chu. Keimi a ni tih pawh a inhre chuang lo, a ti a. Kairuma chu lo nui hak hakin, In ti tha e. Chuti a nih takah chuan lam tang eng emaw zah kan nei belh dawn tihna a ni a. A lawmawm hrim hrim e, lo tiin tlangval chuan a lo pawt chat a. Lalpa, chuti maia lam tang a siam theih a nih ka ring lo. Kha tlangval tuai tir ve mai kha a palian hle a. In intia tawk velin ka ring. Tin pasal tha tu emaw hrual seilen tih hriat takin hriam che lek a thiam hle a. Keimi a lo ni ve leh zel bawk nen a che rang a, a rim hriatna tha hle a. A kum chhir a la tam lo tehlul nen an in bang te chu salu hrang hrangin a mawi tawh a ni. Thang a chhuah lo chauh a ni ber mai. Tin, a chak hle a, Keini pawhin ngam lo tak kan ni. Zia pawh thlak ila kan ngam ka la ring chuang lo, a ti ta zel a. Lalkai Ruma chuan chu tlangval chu melh rulin, Tunge a hming? tiin a zawt a, tlangval chuan, Kulunga ni awm e. Lalpa, Saitlaw lama keimite hian tute nge an nih an inhre lo hrim hrim a, chu chu vanneihthlak tak a ni, a ti a. Kai Ruma pawh chuan, Kulunga i ti maw? Luseia thlahte zinga mi ni lovin Hrumtunga thlahte enkawl seilen a ni tih ka chiang e. Chuti a nih chuan kan chet chhuah ran a ngai tihna a nih chu. Tiin a vei tuak nghut nghut a. A khawnbawlte nen sawi ho leh zetin Lalkai Ruma hian a khawnbawlte hnenah thil engkim a hrilh a. A khawnbawlte zingah pawh hian keimi ni ve tho te pawh an awm a. Kairuma hian keimi tu pawh an chhinchhiahna ang nei chu Bungzungah hian a hruai khawm a, Bungzung mipui zinga a tam zawk hi keimi an ni. Chutih rualin keimi ni mahsela zia an thlak ngawt thei lo va. Chhampual dik tak chham hnuah keimi te zingah pawh Lalthla te chauhin chu chhampual chu an chham thei a ni. He chhampual hi an la hre dik thei lo va, hriat tumin keimi tawh phawt chu an khaw lamah a hruai zel a. Hun eng emaw chen a liam hnuah Runseli pawh chu lal inah a rawn lut ve leh a. Lalpa, zan khupa chu a thi tawh. Midang erawh an la dam ngei e. Lusei ramah an awm tih chiah ka hria. Tiin a chal a dawm vang vang a. Kairuma chuan, Sawihrei nei em ni? lo tiin Runseli chuan, Lalpa, a mak hle mai. An awmna lai hriat thei dan ka ngaihtuah char char a. Ka hnaih tawh hle nghe nghe. Nimahsela, ka zawl huai ho pawhin an awmna hmun chu an paltlang thei lo va ni. Ka hrethiam lo. Dawi chak tak hmanga thuh ruk hmunah an awm mek a ni, a ti a. Lalkai Ruma chuan, Chuti zawng, kan tlawh chhuah ngai ngei ang. Anni kha kan chhan chhuah ngei a ngai ang. Anni chauh kha ze thlak thei awm chhun an ni a, kan hmuh chhuah ngei a ngai. Lo tiin Runseli chuan, Lalpa, chu hmun chu dawi chak tak hmanga ven him a ni. Kha dawi kha eng dawi nge a nih pawh ka hre lo. A chak lutuk tih chiah ka hria. Tin, i naute hian midang thupek an zawm tawh ni tih ka hre thei bawk, a ti a. Kairuma chuan, Eng ai sawi? Ka thu lo midang sawi an zawm i ti em ni? A ti a, Runseli chuan, Chu chu ka hriat chin a ni. Lo tiin Lalkai Ruma ngawi ta reng a. Eng emaw ngaihtuah a nei tih erawh chiang takin a hriat theih thung. Runseli chuan, Lalpa, i hriat tur pawimawh tak pakhat a awm a ni, a ti a. Kai Ruma chuan, Chung a awm a nih chuan sawi thuai ta che, lo ti hlukin Runseli chuan, Keimite zingah pawh chung nung fal an awm thin tih chu i hriat sa a nih kha. Tichuan nang pawh hi chung mite zinga mi chu i ni tihna a nih chu. Tichuan nang hi kawl kei i ni a, i chhinchhiahna ah pawh hai thei a ni lo. A dawt leh ah zawl kei an awm leh a, chu chu nang ang thova chak a ni. Nang ai chuan a chak lo mai thei. Chutih rualin pasal tha thlah te zinga mi an nih angin an huaisen a, an theihna a sang hle thin. Zep nak emaw? Tun dinhmunah hian intawng ta ula, i chak zawk angem tih hi ka sawi thei lo. Tin thil dang pakhat a la awm. Tiin a ngawi ta daih a. Kairuma chuan Runseli chu pan hnaiin hnai set sawtah a din chilh a. Khatia i chal i chuar apiang hian i sawi leh tur thil tha a awm ngai lo. Han sawi thuai teh. Lo tiin Runseli pawh chuan, Ka chal rawn tauh i tum em ni? Khati vak vak a min din chilh. Lo ti ve bawkin Kairuma pawh chu a nui mai a. Tawlh hnung lehin Runseli chuan, Lungkei mawle, lungkei erawh keimi piang tawhah an chak ber. An chak fal hle. Nang leh zawl kei tang dun pawhin in hneh kher lo vang. I hriat tur chu lungkei hmaah eng huai mahin thil tih theih nan nei lo va. An inlan emaw, an bei let a nih chuan anmahniin an thih phah thei a ni. Huai ho hi an thi a nih chuan mitthi khawvel ni lo, hmun dangah an kal ta thin a, chuta tang chuan an chhuak leh tawh ngai lo va ni. Vanneihthlak takin lungkei an tih hi pakhat chiah a la piang a, chu chu keimi hmasa ber kha a ni. Keimite zingah lungkei awm ang an awm ka la hre lo va, An awm lo i beisei phawt ang, a ti a. Berva lamah kan chet chhuah a ngai dawn a ni. Keimah ngei ka kal ang a, nangin min zui chhuak ang. Tin, thuchham tur pawh kha kan hriat chhuah ngei a ngai. Lusei ramah hian tu emaw chuan an la hre ngei tur a ni, a ti a. Heti mek lai hian Hringhlei lamah pawh thurel pawimawh tak neiin khawnbawl te chuan Hrangchila thusawi chu an tawmpui vak lo tih pawh a chiang reng mai. Nimahsela Hrangchila chuan, Keimi an tih te hi thawnthu mai a ni tih chu ka rin dan ve tho va nia. Chutih rualin chhak pawi nen indo thut thei reng kan nih takah chuan Berva chu kan bihfiah ve ngei a ngai dawn a ni. Chuti a nih loh chuan kan tlai ve thei tlat a ni, a ti a. Khawnbawl min, a tir atanga engmah la sawi ve lo chuan, Ngawi lawk teh u. Keimi hi an awm tak tak em tih hi chiang takin kei chuan ka hre tawh a ni, a ti a. An vai chuan khawnbawl min chu melh rawn thap hlawmin, ani lah chuan a sawi chhunzawm mai rih lo. Rei tawk fang a ngawih vang vang hnuah khawnbawl min bawk chuan, Kan naupan lai thil a ni a, ka la hre chiang khawp mai. Naupang ti ila, zawlbuk kan la kai lo deuh mai chauh a ni. Kan khua hian sapui sual kan tawng ngai lo a tih theih. Tum khat chu sapui a rawn inlar tlat mai a, vawk pawh a la ta zauh zauh a. Tih thei erawh kan nei tam lo hle. Kar kan kam ve pawhin awmzia a nei thei lo va. Tih vak ngaihna kan hre lo tlang a ni ber. Chutih hun lai chuan mikhual pakhat kan nei nghe nghe. Kan pasal tha luh lul ve tak mai Darchhuna khan ramriahpuiah keini thian ho kha min sawm teh tlat a. A chhan ber nia ka rin tak ber chu kan tlangval te khan ramchhuah kha an tim deuh tlat a ni. Sapui hmuh nia insawi te lah chuan an sapui hmuh kha a lian hle niin an sawi a. Vawkpui pawh sehkawh chungin khua chhuahsan pui e an ti a, chu erawh kan hmu ve lem lo thung. Keini naupang ah ta chuan kan pasal tha Darchhuana chu kan zui chhuak ta a. A hnua ka hriat leh danin kan pasal tha khan ram chhuah satliah a lo tum hauh lo va, sapui chan chhuah hi a lo tum zawk a lo ni. Dai atanga hla lutuk lovah kan riak ta mai a, mak pawh kan ti hle. Zan hnih lai kan riah hnu zan lai a ni ta awm e. Keini hi thingkungah kan riak thin a. Thingkunga kan lawn hmain kan hnu kan thup vek thin bawk. Chutia engmah ngaihtuah lem lova kan rik nak nak lai chuan kan pasaltha Darchhuana chuan bengchheng lo turin min khap thuai a. Keini pawhin a thu chu kan zawm ve mai bawk. Chutah tak chuan a ni thil mak em em mai kan hmuh tak chu. Kan awmna thingkung hnuai lawkah chuan sapui lian em em mai hian vawkpui a rawn dah. Chutah chu vawkpui chu ei nghal buan buanin mak kan la ti hran lo. Kan pasal tha khan bengchheng siam lo turin zaizirin min hrilh nasa hle. Sapui chuan a kham khawp a hmu ta ni maw? A hawi vual vual a, a hnar a tum leh dut dut thin. A ngaih a tha ta maw? tia Chu sapui chuan a zia chu muang chang a thlak danglamin kan khual tlangval Zamlian i ngaihzawng ngei mai kha lo niin keimi a ni tih kan chiang ta hle a ni. Kan pasal tha khan khawiah mah sawi chhuak lo turin min cha a kal liam hnuah pawh khawchhung kan la lut mai lo. Zan khat kan riah leh hnuah a tukah khua kan lut ta a ni. Lal hnenah a thil hmu a hrilh a, keini pawhin kan thil hmuh kan hrilh ve bawk. Lal pawhin kan thusawi a ngaihthlak hnuah a awi ve ta deuh nge ni dawn ni. Kan mikhual chu chhun pachangah Zamliani te inah ngei mai chuan kan tlangval ten an zuk man ta a. Lalmualah hruai chhovin kan pasaltha leh tlangval thenkhat te khan dai lamah an hruai chhuak a, an that ta a ni. Mipui lam hi chuan engmah an hriat ka ring chiah lo. Lal khan mipui lamin hre tam lo se a duh vang a ni pakhat. Kan khual lu pawh chu sah lamah khaiin Zamliani te chhung pawhin khua an chhuahsan phah ta reng a ni. Kan hmuh lai ngeiin zia a thlak a, keini tan chuan hai thei a ni lo. Keimite hi an awm ngei tih hi ka chiang ta hle a ni, a ti ta a. Khawnbawl dangte pawh chuan an khawnbawl min thusawi chu an pawm ve ta hle hlawm a. Chung thil thlen lai vel chuan khawnbawl tam zawkte phei hi chu an la piang lo hial a ni. Lalsangdaia erawh khatih hun lai khan tlangval a ni tawh a. Hrangchila chuan, Chuti a nih leh lek phei chuan kan fia ngei a ngai tihna a ni a. Kan pasal tha Keizawna leh kan thian dangte khuan min lo zui chhuak sela a tawk maiin ka ring, a ti a. Khawnbawl min pawh chuan, Va fia ngat teh u, vawikhat tal chu hmuh leh ka duh ni, a ti ve leh a. Khawnbawl dangte pawh chuan mak an tih thu lo sawi zui ve luam hlawmin thenkhat chuan, Pan lovah tho a fu love an ti mathlawn lovah. Sawi neuh neuh a awm tawh hi chuan an awm ve te pawh a ni mahna le. Lo ti ve bawkin Berva lamah a tuk khawvar hnua chhuah mai an ti tlu ta a ni. Kairuma te pawh Berva lamah an chipui zawn chhuah tumin an chhuak ve chi a ni a. Hrangchila te nen hian engtin tak va intawng ang mawle. Saitlaw lam erawh muang leiah la leng rihin an thla a muang rih hle a. Berva lal rochua leh a khawn bawl te chu lal inah thu bial laih hlawmin anni hian kan sawi tawh angin funpui an er mek a, chhak pawi nawr an tum a ni. Nawr an tum khua hi Saitlaw a ni a, an chhehvel khua an hmin nual tawh bawk. Saitlaw hian darhuai pathum an kawl a, engtin nge an kawl tih erawh a la chiang chho turah a ngai ang. Kan lo hriat mai mai a, heng darhuai pathum kan tih tak te hi kei zinga hun laia darhuai te khan ni. Kei zinga kut atang khan engtin nge heng darhuai te hi chhak pawi lam khian an lo neih tih te pawh a la chiang zel turah a ngai ang. Hrangchila te pawh ni eng emaw zah kal leh tawhin a tuk lama khua luh an tum a ni. Hetih mek lai hian Kairuma leh a tlangval thenkhat te nen Berva an lut tawh a. Berva lamah hian Zawlkei an tih mai, Kulunga an tih kha a awm a ni. Kulunga hian Zawlkei a nih a inhre hauh lova, keimi a ni tih pawh a inhre chuang lo. Amah enkawltu a pi leh pu te hi keimi an ni ve lo va. A nausen laiin a nu hian fa nei thei lo, pitar leh putar kutah a dah a ni. Anni hian enkawl chho zelin an tar tawh hle a, Kulunga hian lo nei ve bawkin a pi leh pu ni ta te hi a enkawl a ni. Hun a liam ve zel a, Berva tlangval huaisen tih a hriat lar a lo ni chho va, a hming pawh a chher ve mek a ni. Hrangchila chuan, Naktuk hian khua kan lut ang. Tin keimi an awm ve a ni tih in hriat tawh kha. In fimkhur ang a, eng pawh thleng thei turin in lo inpuahchah dawn nia, a ti a. Chulai hmunah chuan zan an riak ta a. Hetih mek lai hian Kairuma te erawh khuaah an awm mek a. An hmuh duh ber Kulunga erawh khuaah awm lovin ram lamah a riak a ni. Hmanlai hunah hian ram lamah an riak ngai meuh lova, lehlangin an feh mai thin a. Chutih rualin pahmei chhungkua leh thawkmawh chhungkua te erawh an riak ve tho va. Sa inbuh a khawih ve fo va, chung hunah te chuan an riahchilh ve mai bawk thin a ni. Khawvar hnuah Hrangchila te pawh chu Muangmara khua lut zui ve mai bawkin Pasaltha Keizawna chuan Hrangchila chu eng pawh thleng thei a ni tih hriain a veng uluk hle mai. Zalhring hian a zui chhuak lo va, Lalkai Ruma erawh run selin a zui chhuak thung a ni. Zalhring hian pawimawh tih tur nei anga insawiin khua chhuahsan a ni. An beisei ai takin Berva khua chu a lo lian a. Khaw nghak mipui thenkhat te chuan Hrangchila te chu an lo hmu duh hle mai. A awm hliah hliah a ni. Keimi an ni a, pumrua leh lan dan maiah pawh mihring pangngai aiin an lian vek emaw tih mai tur a ni a. An vai hian sawm an chuang awr a ni. Heng keimi te hi an hmel a tha hlawm hle a, an hmai tlang a dik a, an pian te lah chu siamtu in uluk taka a duan bik emaw tih mai tur an ni hlawm. An dul phiar sek fuat mai te chu nula tan hmuhnawm a tling a, tlangval te tan pawh rual el tina tu an tling hial awm e. Vantlang chunga leng thiau tih takah an langsar fal nalh a. Nula thingphur tura chhuah tum te pawhin hawi kir meuhin an thlek zui dauh dauh hlawm a. Nu lam pawh an bang chuang lo. Mahni pasal lo hmu mawh hmanhmawh te pawh an kat nuk reng a ni. Lal in an thlenin luh an han dil hmasa te te a. Hrangchila chuan hma hruaiin tlangau pa lut leh zuk pawh chu lo hnai leh thuaiin lut tur chuan a rawn hrilh hlawm a. Hrangchila chuan Lalro chu a ni ngei tur Lalpuan lo sin chu pan phei chatin Kei hi Hrangchila ka ni a, Hringhlei atanga lo kal kan ni. Laldai chhuna khaw kal tum kan ni a, kawng lakah kawng peng zawh sualin i khua kan lo chuang kai ta a ni. Zan hnih khat min thleng thei a nih chuan kan lawm hle ang, a ti a. Lalrochua chuan a kianga lalkai ruma lo thu ve reng chu melh zavin, A, thlen thei lo thu awm hleinem. Buaina erawh kan duh lo tih in hria anga. Buaina in a zui cheu a nih dawn chuan in tlan chhiat san mai dawn nia, a ti a. Hrangchila chuan nuih sak pahin, Tlan chhenham kan ni lo, buaina chu kan hmachhawn mai thin. Kan zawng lo va, a zawngte erawh lawm takin kan lo kawh hmuh mai thin. I tlangval te hian buaina an chawk chhuak a nih loh chuan, han tiin Lalrochua chuan a lo pawt chat a, Tlangval, i din mekna hi ka lal in a ni tih hre reng la, duaiin tawng i thlah dah riau mai ka ti. Ka tlangval te chuan buaina chu lo chawk chhuak ta se la, engtia tih maw i tum? A ti ram ta hmak a. Hrangchila pawh chuan, Chuti a nih chuan an van duai hle tihna a ni phawt mai. Lo ti maiin, an chhan let leh hmain Hrangchila chuan, Min hrethiam la, buaina zawnga lo kal kan ni lo. Laldai chhuna hmu tura lo kal mai kan ni a, chutih rualin khawhan fan kual vel hi nuam kan ti a. Ni hnih vel kan cham khawmuan chuan kan chhuahsan ve leh mai ang, a ti a. Lalrochua pawh chuan, In fimkhur hle nih loh zawngin thihna hi khap khat lekah a awm tih in hre dawn nia, a ti a. Hrangchila kal mai tum chu Runseli chuan lo ti dingin, Hrangchila pawh chuan amah lo ti dingtu Hmui pan hleng hlawng, kha be daw deuh, mit hmul chhah tha tak mai Runseli chu melh let ve bawkin Runseli chuan, Hrangchila maw? I kut dinglam kha ka hmuh theih turin han ti lang chiang deuh teh, a ti a, Hrangchila chuan, Thiani, mikhual ngei nih khawtual mi, lo ti daihin Runseli chuan engtin nge mikhual an ni tih a rawn hriat theih tih a ngaihtuah a. Lalkai Ruma zawk chu lo inrawlh ve lehin, Hranga, i kut dinglam chu han ti lang thuai teh. Lo ti lehin, engvangin nge a kut dinglam ban reka chhinchhiahna awm chu an hmuh duh? Chhan pakhat chiah a awm tih hre thuaiin, chung mite chu keimi an nih loh vek pawhin keimi chungchang an hre hle dawn tih a chiang reng mai. Hrangchila chuan, Khawnbawl in ni lo tih inlan dan maiah pawh chiang a, in thut dan maiah pawh khawtual mi in ni lo tih ka hre mai. Mikhual ve tho in nih angin in zawhna chu ka chhang lo mai ang che u, a ti a. Chhuah mai a tum. Lalro chu a bawk chuan, a khang lang chuan tlangval. Ani hi Lalkai Ruma a ni a, tin a kianga mi hi a thian leh sadawt ni bawk a ni. Nang ve mai khan kan zawhna chu i chhang lovang maw? Lo ngawi tak rawh. He khuai rawn lut hi pawi ti hle dawn a nih hi. Ka pasal tha a rawn haw dawn tawh a, i dinhmun a awm loh hle ang, a ti leh a. Hrangchila pawh chuan Lalkai Ruma chu tu nge a nih a lo hre daih tawh a. Zan khupa khan tu nge a nih a hrilh chiang hle a nih kha. Lal inah hian Hrangchila leh Keizawna chian lut a, an naute erawh Lalmualah an awm a ni. An naute hi chuan Lalkai Ruma hi an hre chiang tih piah lam a ni a. Hun rei tak lo inhrawn tawh an nih angin Hmu chiah sela chuan boruak a sang leh zualin a rinawm. Hrangchila chuan, Min hrethiam ula, kan chhuahsan phawt mai ang che u. Tiin chhuah mai a tum a, Lalkai Ruma chu ding hluaiin, Hranga, kan thusawi chu zawm mai rawh. Chuti a nih loh zawngin nungdamin he khua hi i chhuahsan leh tawh lovang, a ti a. Runseli pawh chu lo ding ve bawkin, Hrangchila ban chu en chian tumin a thlek nasa mai. Chhinchhiahna ni awm taka hmuh kha eng chhinchhiahna nge tih hriat chian a tum a ni. Hrangchila erawh ngawi renga chhuakin Keizawna pawh chuan a chhuahsan thuai a. Lalmual an thlenin Hrangchila chuan, Min lo zui rawh u. Tiin a naute ho pawh chuan an zui chhuak ve mai bawk a. Lalkai Ruma chuan, Anni kha en zui an ngai ang. Ka hriat sual loh chuan anni kha misual tak an ni. Pawisak nei lo. An duh leh hmuh apiang that mai thin an ni. Khaw tan hian a pawi thui thei hle ang, a ti a. Lalro chu a engmah hrethiam ve ta lo chuan, Tlangaupa, ka tlangval te kha han khawm thuai teh. Ka val upa kha khua a awm tlatin ka hria. Thir dengin ah zuk kal tawh, a ti a. Tlangaupa pawh chu chhuak zuiin Hrangchila te erawh engmah sawi lovin dai lam chu an pan ta rih a ni. Dai an thlen hnuah Keizawna chuan, Anni kha Lalkai Ruma te an ni ngei a, engtia hmachhawn chi nge ni ta ang? Kei midangte hi he khuaah hian an awm ngei tih kan chiang tawh bawk a, kan fimkhur leh zual a ngai dawn a ni, a ti a. Hrangchila pawh chuan, He khuaah hian an lo awm ngei a nih chuan chung mite chu lam tangah kan siam a ngai dawn a ni. Hun lo kal turah kan la mamawh hle dawn tih inchian kha. Lalkai Ruma tak pawh hi thianah kan siam thei a nih chuan a lawmawm hle ang, a ti a. Hetih hun hi chawhnu thlang her ni tawhin daiah chuan an awm ta rih a. Engtin nge chu khuaah chuan keimi an zawn chhuah thei ang tih te ngaihtuahin an rilru pawh an inkhap nasa hle hlawm a. Chuti an titi mar mar lai chuan tlangval rual khat thawm an hria a, Keizawna chuan, Engtin nge kan lo ti ang? Kan that dawn nge kan tlan chhe dawn? a ti a. Hrangchila chuan, Ka pa, nghak rih ang. Thil lo thleng tur hi eng emaw ti taka hriat chakna ka nei tlat lo tiin tlangval sawmnga chuang an lo lang thuai a. Val upa tih hriat tak pakhat chuan Hrangchila intih leh a thiante ho hi Lalmual lam pan tura hriat tir in ni e, a ti a. Hrangchila pawh chuan, In lal chuan enge a duh? Buaina kan siam awm kan va hre lo ve. Lo tiin Val upa chuan, Zawhna zawh che a tum mai a niin ka hria. Lal thu a ni a, khawngaihin min zui chho mai dawn em ni? Buaina keini pawhin kan zawng lo ve, lo tiin Hrangchila pawh chu a bu nghut a, Lalmual lam pan chuan an kal leh ta phawt a ni. Lalmual an thlenin Lalkai rum a, te chhe lo tak mai, hmai hriam hreihhrawih, khabe kual chhah tak mai, mitmeng zim san mai bawk si chu lo ding ka khain hriam erawh a keng lo. A kut erawh hnung suih a, a kiang maiah chuan run sel i, tharum aia thluak hmang tam tih hriat tak leh engtiang chiah upa nge a nih pawh hriat theih loh, hmui pan hleng hlawng tak mai. Khabe dawh fahran mai chu lo ding ve bawkin an khaw tlangval ni ngei tur a hnung deuhah chuan an lo ding kawi sawi ve bawk a. Thupek an hmu a nih erawh chuan chet chhuah mai pawh an inpeih hle ang tih a rin thiam mai theih. Hrangchila te an lan tak hnuah erawh amah zuitute chu Kairuma chuan a hmu thei ta, a meng phawk hle a. A mit zim ve tak mai pawh chu kut zungpui tia dawnah len belhin a chhuak lo chauh a ni ber mai. An piah deuhah Lalro chu a khabe hmul tuak var vo tawh, dul kiar luah mai bawk si chu lo ding ve bawkin a khawn bawl te erawh tlan chhiat inring ranin Lalmual sirah chuan a khawm hian an lo ding ve bawk a. Hrangchila chuan Lalro chu a chu pan pheiin, Berhva, in zakhua vela lal hian eng atan nge kei hringhlei lal Hrangchila hi min ko chhuah tak mai le? a han ti ta a. Rochua chuan, Hringhlei lal i ti em ni? Lo ti he hawiin Hrangchila chuan, Chawi lung ka chawi tak hnuah khan mipui leh lal thi ta, Lal Sangdaia khan lal turin min ti ta si a. Ka duhthlan ni bik hauh lovin chu mawhphurhna chu ka kutah a tla ta nih hi le, a ti a. Lal Rochua mitmeng pawh chu a buai ta nak mai. Lal chu i ni takzet a maw? Han ti tha lehin Hrangchila pawh chuan, I ringhlel a nih chuan i fiah thei reng e. Ka han sawi chiang ta law law ang a. I khuaah hian zawn kan nei a, zalen taka zawn min phalsak la ka duh a ni. Tichuan nangni leh keini chu thian kan lo ni tawh zawk dawn a ni, a ti a. Lalrochua pawh chuan, Keini khua angah a tu chu nge maw in zawn le? a ti a. Hrangchila chuan, Chu erawh keini chauhin kan hriat a rem tlat a ni. In hriat chuan in chaw bar a tui lo palh ang e. Lo tiin Lalkairuma chu a lo inrawlh thuai a. Hrangchila maw? Hringhlei lal i nih takzet chuan fiah ka duh e, a ti a. Hrangchila chuan, Engtia fiah ngei duh le? Lo tiin Kairuma pawh chuan a lal puan sin chu a la thla a. Mipa leh mipa te tual chaina ah hian hriam tel lovin chawi lung i chawi kang ngei a ni tih fiah ka duh e, a ti ta a. Keizawna chuan Hrangchila chu pan pheiin engmah sawi lo chuan a diar a la thla a. Pawt thlerin Hrangchila ban rek ding lam chhinchhiahna awm chu a rawn tuam sak ta daih a. Hrangchila chuan a hrethiam chiah lo. Chu thil chu Runseli chu an lo hmu ve bawkin a mitmeng ver therna khat chu lungawi lo tih hriat takin a khup ta zul a. Tih thei a nei tlem hle tih pawh a hre nghal bawk. Kairuma pawh chu lo ding chhuakin Hrangchila erawh a ti a lo deuh ang tih pawh a lang chiang ta deuh. Hrangchila chuan, Thi thlengin em ni? a ti a, Kairuma chuan, Tlawm zawk an awm hunah le. Lo tiin Hrangchila thung chuan, Kei chu ka tlawm dawn lo va nia. Lo tiin a nui suk a. Vei tuak nghut nghutin Kairuma chuan, Inring rawh. Tih leh zuan a rual a. A ban dinglam pawh chu vai dawk zawkin a rang hle mai. Hrangchila erawh hnung lamah lo eu zawkin Kairuma ban vai chhuah chuan a fuh teuh hle a. Hrangchila erawh insiam rem leh nghalin a ban chu tawmin a kiu dinglam chuan Kairuma rawn dawk phei leh chiah mai. Hmai takah chuan a lo nghawk sak zawk a. Sairuma hnar atang chuan thisen a chhuak tha duh hle. Hrangchila chuan pan pheiin Kairuma chuan a ban a lo vai chhuak ve nghal zat bawk. Hrangchila chuan Kairuma ban chu lo man sakin hnung lamah a herh sak a. Nawr ṭhing ṭhi rawpin, Kan duh tawk dawn em ni? a ti a, Kairuma chuan, Ni lo ve, lo ti ve mai bawkin Hrangchila chuan, I chiang maw? Duh tawk hun ka hriat loh thleng min nawr i tum em ni? Lo tiin Kairuma chuan, I thei a thu le. Tiin a lo chhang a. Chutah Hrangchilan a bana man sak chu a tha neih zawng zawng a sawm khawm ta emaw tih turin a pawt let thut a. Hrangchila meuh pawh a kat nawk nghe nghe. Kairuma chak zia a hre chiang ta hle bawk. Kairuma chuan tha thlah hlek lo hian Hrangchila chu a bawh chhunzawm zat a. Hrangchila pawh chu rang takin lo insiam rem ve hman mah sela, a bek dinglam chuan Kairuma ban rawn vai chhuah chu a lo bum seng tawh bik lo. Hrangchila pawh chuan thisen a chhak chhuak a, a rawn hawi let leh erawh a mitmeng a dang ta daih mai. Khawthiang kuk mai pawh chu chawp leh chila rawn inthlak danglam hret hretin chhum dum chuan chulai mual zawl chu a rawn khuh ta hlup a. Kairuma chuan chu thil inthlak thleng mek chu lo hrethiamin a hma a ding chu tu nge a nih ang tih a ngaihtuah. Lungkei an tih chu a ni mai lo maw tih te ngaihtuahin rei erawh ngaihtuahna hun Hrangchila chuan a siam lo. Rang lutuk tak maiin Hrangchila chu Kairuma awmna lamah chuan a dawk phei fua a. Kairuma pawh chu tawlh hawn hawnin rei erawh a tawlh thei dawn lo tih a hre ve ni maw. A ban a rawn vai chhuak ve bawk a. Nimahsela Hrangchila chuan a bawh rang kher bawk a. A ban vai chhuah chuan a tum a thlen hmain Hrangchila kut tum chu hnai takah a hmu zawm zat. Chhum lo chat lovin Hrangchila kut tum chu a hmu a ni ber. Ni lo. A hmu hman kher pawhin a rinawm lo zawk a ni. Lalro chu a mak ti lutuk chuan, Ekhai, Hringhlei lal chu a va che rang bawk ve maw? Sawtiang chet khalh tur chuan nimin lam atanga lo chet lawk a ngai dawn a nih saw le. Lo tiin Hrangchila chuan kai ruma ban rawn vai chhuah chu lo man sakin a awmna lamah a pawt phei dawr a, kai ruma hrawkah chuan rekin lei si lo van si lo chuan a khai kang a. Hrangchila chuan, I tlawm hma zawng chu tihian ka khai kang ang che, lo tiin kai ruma chuan a ban a vai chhuak ve bawk a. Nimahsela Hrangchila chuan, Che tawh suh, chuti lo zawng i hrawk bawk hi ka hmet ke ang. Lo tiin Kairuma pawh chu a che mai ngam tawh lo. Kei mi satliah ni lovin kawl kei a nih avang chava nungdam a la awm ve mai a nih zia Hrangchila tak pawh hian a hre kher rih lovang le. Chutia che thei lova Kairuma Hrangchilan a khaikan lai chuan A kiangah kut tum tia vel lung ni awm tak hi a rawn lir phei a. Rei lovah chu lung ni awm tak chu khu hlat hlatin. Chu lung rawn chhuahna chu Keizawna chuan a en thuai a, Runseli a ni tih a hre nghal bawk. Runseli awmna lam pana tum lai takin Hrangchila chuan Kairuma a rehna chu thlahin a khuh zui bawrh bawrh a, a hrawk chu dawm zui vawng vawngin chutih lai tak chuan Kairuma a awm mai mai bik lo. Hrangchila ṭhingṭhi zawi hnawk chu bawhchilhin Hrangchila lu ah a chhir zui a, Hrangchila pawh chu lei charah let hlawlhin a remna lai laiah Kairuma chuan a chhir zui a. Hrangchila erawh a hrawk hnawhtu chu dawm vang vangin thawk har a ti hle mai. Keizawna chuan thil dik lo a awm ngei a ni tih a hrethiam thuai. Duh tawk rawh u. Chuti a nih loh zawngin kan bei ang che u, a ti ta mai. Kairuma pawh chu lo hawi chhuakin, In lal hi a tlawm ta mai em ni? Nge pui a ngai zawk? a ti a. Keizawna chuan Runseli chu pan pheiin, Nang khan engvangin nge kha lungkhai rawn vawm phei? a ti a. Runseli erawh mak tih hmel taka lo meng phar velin, Eng lung chu maw? a lo ti a. Keizawna chuan, Hre lo der khang lang lo mai rawh. I insawifiah thuai a nih loh zawngin nungdamin he hmun hi i chhuahsan hlek lo vang, a ti a. Chhunzawm zel tur.